Sam somnga parukna o pathian mi khwayang che mi hringin milem zo antum si a nilengin mi bein mi he chia thin kapmel maten nilengin milem zo antuma chapo taka mi beitu te hi antam si a ka hlau chang piangin nangma karingang che pathian karinga athu ka fakanga pathian karinga ka hlau lowang ti sa chuan enge miti theang nilengin ka thute an la koi thina an ngai tu na zong chu ka thatlo na tur lam hlir ani anin khoma an birua ka hniak te an chin chia thina kanun na ti bo tuma an ngak thinang hian an sual hremna an pumpel donem ni o pathian thin urin mitin chu titlomang che nangin ka wa vaina te hi ichin chia thina kamit tui te hi isavun penga chuan thunang che ile khabua achuang hlomlom ni ka ko hun chenge chuan mido tu te chu an tlan chia ang hei hi ka hria pathianin mitan hi pathiana chuan athu ka fakanga lalpa chuan athu ka fakang pathian karinga ka hlau lowang mi hringin enge miti theang o pathian i hnena thutiam te kaneya lom thu soin thoina te in karulang che kanun na hi thina laka i chan him si a ka ke te hi tlulo turin i chan him ani lom ni minung enga hian pathian ma ka len the nan